tunai hianin kan tron halanga 7 zong hi kan dah chuak ang 7 ho hi kan dah chuak anga tunai hian David 7 card trick kha kan reveal lo ni hi a fiah vak lo thena chuwangin milo hru thim lo nge direct takin ka ti avangin chuanin hen kat 8 pali 7 pali ho hi a thuah te ten kan dah dawn ni 8 hi kan dah masanga 7 hi 7 a hian a tawp duh tlangpui a thianin kan thuah zal anga kan langa kan thuah le by 8 by 8 by 8 by 8 by 7 by 7 by 7 by 7 tikhan engkar thlak kan dah vek anga amonga kan dah dawn tani tichuanin mi hma te kan va perform dawn khanin tikhianin kat kha a chan ve khanin kan han a chan ve ai hnem de hen phok tur ne phok dah tur pawh thim ngai tinchan han kan phok anga a hnuai zawk ami hi tah kan dah tichuanin heta mi hi kha a hnuai zawk leh chung zawk ami kha kan duh ber kan tlan tir ang tichuanin kat hi 3 of clubs an thlang ta ni 3 tawa tichuanin kat hi kan chherang khat hneih thum li nga ruk chen iral ru khanin ngut tawh ka tih nga hete kan zun tih chhup pawh khanin kan tisual thei avang khanin kat kha kan en lo vek ang kan mit hin kan chheranga kan mit khan tikhanin kan dah nga chuan heta kan count anga audience nge ani kan mani kha kan dah thlanga chuanin stop kan lo ti dawn tan kan dah zel stop lo ti tan heta hian stop lo ti ta ta che stop ti khanin 7 of hat kha ha chuanin heta khan kan en anga khat hneih thum li nga ruk sari tikhan David Blaine card trick magic nge in lo hlok pui ngei pawh ka be se a hei hi musician te pawh lo thim rem lo va ka aw hi a fiah lo em em a pawisa te kan la nei se chuwangin video en tu chu zawng te zawai nuam thu ka se